Dennis Sinet Huber hi November ni somni pani kumsang khazakwa sumruk pasaria Modesto California lo pianga bitmupol ram maya neya anwi moyin meichia chuan tlontlai pol tak fit nga le in chikwa sanga niya anu le pa le anu cha Jeff Tinen an khosa a kumsang khazakwa somriat panga a Los Angeles Baptist High School atanga a graduate nuin Richland College Dallas Texas zirna chunzoma mase reilote nuwa Convenient College Chattanooga Tennessee ainsona he college chang hian University of California Irvine ainson le a kumsang khazakwa sumkwa a social science subject a bachelor degree a lo chhuak theita ni a graduate nuwa anu le pa chena Newport Beach California Orange County lama chuana let le a napa ngai tak a mu ma tin waitress na le Bloomingdale Department Store dor nga kina in hlo a kumsang khazakwa sumkwa pakhata chuan kumsomni pathuma upa ani ve towa June ni zana tan chuan music concert lar tak mai ticket pani chu ali ve a abel pa Stephen Hark chu a hnalama akalangai wangin a man lawa ti chuan Stephen chuan Dennis Sikalpui turin a chiampa Robert Cover chu bia a Robert chuan alaurim ti ve mai boka ti chuan Dennis chu an chena Newport Beach changin Huntington Beach Roberta lam turin a kar chuan in kha chhuaka jacket dum kordum stocking le phekhok sang buna Robert nen chuan concert an kalna mun tur Forum Club a chuan an kala a chhungan lu main orange juice le vodka le beer an ina concert a top nuwa po chuan ho mai chu an la uisia an ho konga chuan El Paso Cantina bar le restaurant ni ko pa chuan an kalta a Dennis in chungkam boy nai taka a hnar nuwa chuan an lain kom tlang zel thawa doran khar hun zingdar khatle chan ve vela chuan doran chwa san ta chawani Robert chuan Dennis chu aruilu tuklo niya asia ta wangin an thla hotir le ta a zingdar ni le minute nga hunting bicha an chene in chu tuang takin a thlenga mase Dennis chuan an in chu a thleng ve da tat lawani atuk June thuma Dennis nu le pa jing thau chuan Dennis chu ina omlo tian she thaya a karla ombok sirawa zanlama concerta ankal chu a holawani anring thiam ngala puitling ani ve to thawa nakin dewa omna chin milo shi shemayang tin ngai thatlo na po nei lo chuan an na ve ve chuan ankal ta ni mase nelem chuan anu chuan Dennis hne na changin eng thuma adung lawa makpo atir ru hleya ina a umto nyang tin ina chuan a howa mase ina thlen chuan Dennis chu alo la ho chuang lawa heta chia hian anu Ione Huber chuan ngai thatlo na lian tak anei ta ni ti chuan Dennis chian chaber Tammy Brown chu kolin Dennis si akyanga umli omlo te zota mase Tammy chuan Dennis nen chuan anin biak lo thule a umna chen po a hriat lo thuin alo changa a chian de dang alo biak kwal ve tur thu shilin anin biak na chu an ti top ta ni Tammy chuan an chian te an be kwala tumala chuan Dennis si umna chin an lo she box si lawa a she tur ber Robert chuan Dennis si an thla tir thule an in lama ain khal a mu bak a chin shat bik anei lo thu soi seya Tammy po chu angai a thato lo hleya ti chuan a kar chuan in khal chhuak vein kongdunga chuan a chianu chu arin zon ta top maya a kar 1988 Honda Apollo silver rongin cho poltal chu a mu mel takin a tiani Demi chuan a mu po in ring che alo chuan Dennis ka rong le a model omang tak te chu a enzela ti chuan a be se ngam cha silo a be se ruk thau si Dennis kar nge mai chu Southbound Highway 73 a chuan Zandar Somvela a mutani manmo tak chuan Dennis kar chu a enfi azungzunga a chunga chuan tuma anum lawa a ke hnung ding lampang chu a thep ti a mu thwaya Dennis kar a mu na hi an chena Newport Beach nen ain thlat lo hle ani Tammy chuan Dennis nu le pa te chu Dennis kar a mu thua shil ngala a muna chuan Dennis chung te chu an thleng ve ngal thwaya a kar din na bulkong chu
motor ke thepin ati rana tha alo lang kula car chu alawin kal lova reitok tak headlight chu alawin on wangin battery chu alo zo vek maya car cha bi po mu tura om lova tukver dar thalang la alawin hong huawa Dennis chu a car ke thepa wangin boina tok ni se a car din na bul loka telephone booth man tur a om reng sia heti lai hian tun lai angin cell phone minol puin an la mang lova in lama landline chu an man tlang lon berani car din na hi mun fian ral takani lova chata ka car chu kalsan ani melo bok nen police ne na chuan mibo angin an report ta ni police te chu Dennis car an mona chuan an thleng ve thwaya car an enfia chuan in beina emo tharum thona le thisen mu tur omlo wangin Dennis chu thiam taka bum chuak tu le rubo tu an anin ring ta a abul velami te chuan shiat an nei takin tin an han koma ma se tu ma chuan shiat an lo nei lova abial pa Steven le concert na kalpui Robert po zona an zota ma se an thu soidan le an che chia chuan diklo le fel hlel mu tur om lova Dennis chu borwa ka atham ral ta dai moti turin a chin chui tur pakhat ma a om lovani police te chuan mi puite ma chuan ngen na siamin Dennis chu a chin sia anum chuan police te hna shil she tur le lo ngai ven pui tur chuan an ngen ta a Dennis si bo chung chang chu TV ate chanchin bu ate America's Most Wanted show ate le Inside Edition ate ti lanania Railova chanchin busem tu Cynthia Brown chuan police te hna chuan a thu shiat te aron thena chanchin bu ma taka asemanga yawangin a thau ma chin hleya juni thum jingdar ni le minute somni panga chuan Dennis car chu an mu na mona chuan a hmalam light eng vuin alo dinga awa en chian chuan car chhunga chuan tuma an lo om lo ni in a soya Cynthia soidana chang chuan Dennis chu jingdar ni le minute somni panga borvel khan abo ti chu an ring thiama ma se chu bak chu an nu chuina pui theitur engma shiat bel an nei lovani ti chuan banner fit som thuma saya chuan Dennis thalak abola ya a thom nu hak le a mel lan dan te chu apartment building chhong chung ber mo sam tura chuan tarani ta a freeway billboard a depo tar chhuani in mi bo thalak pa ngai sem chwa ani boka a omna chin police station tir theine na chuan dollar sing khat doctor ani bokani ma se heri chungpo hian Dennis chu a omna chin sia nia in soi anom chuang lawa a chungte mangang chuan private investigator te roin tharau lam thel she thei nia in soite po anrona ma se omzia om thei chuang lo anu chepa Jeff chuan Dennis wi chuan mi chesamdum le Dennis karang mu chuan Dennis ani be sein alo phi chung zel ni ina soya hei hian anu le pa te chu be seina ani thartir chinin asoi bokani Dennis chin shat lo chuan kum thum lai aliam towa July ni som pathum kumsa yan chuan he truck hi California changa ruk chhuwa ti an she theya tala siam le hong thiam pakha chu truck nung kalna an hon tir nuwa chuan nu chui tu te chu an luta a chhunga chuan freezer lian tak pathum lo omin chung freezer pathum zinga pakhata chuan garbage bag dumalo oma an han en chian chuan pum chhunga naute anom danang hian mihring ruang chu aketom deuh choin mu aneya aku chu nunglama henka fa phar sakaniya alu chu bolhlo ibwar pathuma tuamaniya amitle aka chu duct tape woodblock ronga charaniya alua bolhlo ipte hi hunrei tak vurin achia to ti sha takin akhalvek maya ruangpo hi vur cha takin abo luk bokani freezer monglama chuan ruanga changa tuinang lo chhuak khal to chu omboka nu chui tu te chuan freezer chu chhata ka chin le in forensic test nei ani theinan Phoenix Arizona lama chuan an thon ta a heti chung hian nu chui tu te chuan extension court vualona chak nei tu nia in chhal John Family Road chu an kom ta a an soidanin apa damlo wangin California changin Arizona apema anu in bulloka chuan khosavein anu ina plaka chuan
extension cord chu a vuah luta a chan po ai tur da te chu a chhia ta hlo wang ni in a soya John hi kumsum thum pakwa upani in police ten zonan zo hian a chong chhadu lo hleya lawyer amamo thu a soi bokani forensic pathologist Dr. Buchos chuan freezer monga ruanga chenga tui nang te chu ti tuin nu chuina ta na changkai tur a mu chhuata kin tin endikna aneya ruang chu vurin abo cha em awangin atom tu vur khal chu atuiral hun nga angai dona chumi ma chuan ruangan chhar chu tunge ni ti sha theinan kongan dapta a doctor chuan hair dryer mangin ruang nei tu kut khal chu a chem ta a chumi nuwa a fingerprint te chu lain system a chuan a uploada California driving license a fingerprint pakhat nen chuan alawin mil hlo maya ruang chhar chu tu dang nelovin kumthum kalta a chin shet lavabo Dennis Hillberry khani John chuan a freezera ruang omchan a soidu tlat silawa chuan police te chuan a garage le anu chena in te chun dapta a John anu hian a fapa in belnu anei ompo a shat lo thole freezer ruang chu tunge ni rin ngai na a shat lo thuina changa nu chui tu ten John a garage an en chuan Christmas ti in ziak bom chunga chuan Denisin abonia a thom nu ha ka thisen kai noi chu an muta a driving license baka a phekhok sangpo an hotel boka a phekhok hil chu a therna sa hle maya motor ko nga adulo chung nu lui ani wangin chu tiang chuan a omni in nu chui tu te chuan an ngai ani Jona credit card receipt po alo omhlo maya chu receipt a chuan Dennis bautu klok khan freezer aleiti chiang takina langa ama Jona thomhnowa thisen kai te chu an mu chuak le zela tu thisen nge ti an shat lo wangin test na yaniya Dennis thisen ne na test turin Dennis thisen an nei lo wangin a thlinga chang chuan an endik ta a Jona kora DNA le Dennis thling chu ain mil cha maya in hnuai bera chuan Jona thomhno zinga police officer uniform an muboka nu chui tu ten until mu chwale fin fiana an neya chang chuan John chu twal that tu ngei ani anjing het bur towa mase Dennis thi dan tak shiat an lama mo ani arwang vur khalin atwam te po chu an lo tuiril towa Dr. Buchos chuan Dennis luru chu a chenna sa hle ni na soya forensic anthropologist Dr. Laura Virginity chuan mumal taka zirchanani theinan Dennis luru khile chhiate chu arem khom nuwa chuan Dennis lu chu manrua chihnia vuakani ti a she theita a aluru kara plastic them tang chu alu tuamna plastic bag nen ain mil che a aladam lai ngegin alu chu plastic bag atuam ni hin vuaklum ni in mithiam de chuan an soya Dr. Virginity chuan Dennis chu voisum thum pakhat lai vuakani thua soya Dennis lau thong mang ang tur alu tuam sak ani laya achunga enge thleng don tia mang ang taka a om tur kha ka ngai tua chuan ka hna ka thok hlei theilawa Dennis case hi bazar rem khom ang maya rem khom nga ya ni ya ka hna ka tho lai chuan alung kwai zong ngai tua lo sham ka tum chin ka hna bana in lama ka ho hnuwa bolina ka chap chin tin Dr. Virginity chuan a soyani Dennis kor an chara khan mi pachi an muhlau maya Jona DNA nen tesin ain milcha boka Jona hi Newport Beach California Dennis bohun laivel khan na thokin a umti shiataniya chekin pakhat chu alem ziana munatan alwa hoa a chekin lwa chin chu nu chui tu ten an en chuan sil mun kil khata thisen perna nu tuin ale tlen zolo thisen dal ro to niom tak chun moa tesan nei chuan mishing thisen ngai alo niya Dennis DNA nen ain milcha bokani heiba ka hian chekina perek chhutlu na khol nelgan morzum le Dennis lurwa khwar omchu ain mille cha bong Dennis chu apan hnaya juni somni kumsang khazakwa somkwa pasari Dennis bawa changa kumruk nuwa chuan John family ro chu Dennis atha wangte aruk bawa wangle arwang aswa sama wangin first degree murder manga thiamlo chantiraniya thitura achung thore lani tani